Vawiini June nili kum 2026 ninga ni a ni a, in zavaiin chibai leh vek u le. Champhai Police in hmeichhe pathum taksa atangin heroin hawng sarih an man. Champhai Police te chuan nimin chawhma khan Champhai atanga Aizawl lam pan Maxi-cab pakhata chuang hmeichhe pahnih chu ringhlelin Champhai District Child Protection Unit Office-ah Gazetted Officer hmaah an taksa an dap a. Lalhria Zuali kum 25 Champhai Bethel-a cheng nia insawi hnen atangin heroin hawng thum an man a. Hetiang bawk hian Hmangaih Zuali kum 47 New Champhai-a cheng nia insawi kut atangin heroin hawng thum an man. Nimin vek khan Aizawl lam pan tur Maxi-cab dang pakhata chuang Lian neih mawi kum 21, Tuirial Aizawla cheng nia insawi chu ringhlelin Government GM Higher Secondary School-ah Gazetted Officer hmaah dap a ni a, a taksa depa thuh ruk heroin hawng khat an hmu chhuak a ni. Champhai Police-in heroin an man sak te hi NDNPS Act hmangin thubuai an siam sak a ni. Champhai Police-in hmeichhe pakhat ipte atangin heroin hawng 21 an man. Champhai Police te chuan nimin khan Chalbawia Junction Khankawn Police Check Gate-ah lirthei an en dik a. Tlai dar thum leh minute 50 khan Champhai atanga Aizawl pan tur Maxi Cab-a chuang Wesley Thangmawi Zokhawthar ipte atangin heroin hawng 14 an man a ni. Ruihhlo kengtu Wesley Thangmawi hian heroin a keng tih a hriat loh thu sawi a, Hotel Management zir turin Aizawl a kal tur a ni. A kezin Lalramchangi leh a nu M Thangi, Zokhawthar ten a bag an siam sak a, a hriat loh laiin heroin hi an lo dah niin a sawi a ni. Hei hi police te chuan chhui zuiin M Thangi leh Lalramchangi te chu Zokhawtharah an man nghal a, ruihhlo kengtu leh a thawntute hi thu zawhfiah turin police in an hreng mek a ni. Heroin thahnem tak an man. Excise and Narcotics Department leh Central Anti-Drug Squad, CADS, thawk dun chuan heroin thahnem tak an man. Excise leh CADS thawk dun te hian June ni hnih kum 2026 thawh leh ni chhun dar 12 leh minute 10 khan sihphir neih bawi Sethup kawnah heroin gram 171 hawng 67 leh He case a inhnamhnawih nia puh mi pali an man. An mi man te chu Daniel Malsawm Dongliana kum 47, son of Lalrinawma late Zokhawthar Champhai, Suwar Udin Laskar kum 47 son of Rafizul Ali Laskar, Rajghat Baga Cachar Assam, Basiruddin Laskar kum 26 son of Rafizul Ali Laskar, Rajghat Baga Cachar Assam leh Hifzul Bahar kum 27 son of Abu Bakar Bitar Gul, Karimganj, Assam nia inchhal te an ni. Anni bakah heroin phurh kualna atana hman lir thei pahnih, Hyundai Santro car MZ01 D8202 leh Bolero car AS01 EU 9735 pawh hren sak an ni. Heroin hi Zokhawthar atanga an lak Assama tih ral an tum mek lai a ni. Heroin vanga man te hi Section 21 C of the Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act, 1985, NDPS Act tlawh chhanin thubuai siam sak an ni a. Special Court, NDPS Act, Aizawl District Aizawl-ah hruai nghal an ni. Court-ah thiam lo an chang a nih chuan kum 10 atanga kum 20 jail tang tur leh pawisa cheng nuaih khat atanga cheng nuaih hnih thleng chawi bawk tura hrem thei an ni ang. Saitual Police ten heroin tam tham tak an man. Saitual DEF Special Team te chuan June ni khat kum 2026 thawh tan ni khan heroin gram 187 nuaih 170 singli man hu an man a. Saitual DEF Special Team chuan Keifang, Kualmawia random checking an kalpui laiin Churachandpur atanga Aizawl lam pan motor Bolero Neo a rawng dum registration number MN01 AX0569 chu Thawhtanni zing dar thum vel khan tih din a ni a. Motor a chuang zinga pakhat Ngeng Si Haokip, kum 51 daughter of Jangsem Haokip of Salbung, Churachandpur, Manipur chu rinhlelhna avangin hmeichhe constable in a taksa en dik a. Section 50 NDNPS Act hnuaiah ama phalna ngeiin SDPO hriatpuina a en dik a ni. A taksa ninfiahna lamah hian sahbun bawm 50 a chhunga heroin awm chu a thawmhnaw chhungah thu ruk a ni tih hmuh chhuah a ni a, a bag ken te pawh en dik nghal a ni. Heroin gram 187, cheng nuaih 170 singli man hu chu he motor a chuang an en dik tak atang hian man a ni a. Mobile handset Vivo a pawl man sak bawk niin dan anga a chunga hmalak nghal a ni bawk. He case hi Saitual PS ah ziah luh nghal a ni. Mizo mipa te tana message ZR Lalthlanmawia. Mizo mipa te hi engti zia nge heti tak maia tul lo lutuk a kan tawng tam tak em em mai le aw. Midang pawi sawi chak hian kan tui hal huam huam emaw ni dawn le. Bible in i lei veng tha rawh a tih hi tunlai khawvelah chuan kan lei aiah kan kut zungpui hi kan tawng tir tawh zawk a, duh duh sawi thei emaw kan inti ni berin a lang. Social media ah tawngkam mawi lo leh chaltlai tak tak hmuh tur tam ber leh hetianga tawngkam uchuak tak tak hmang thin za sawmkua leh pakua te chu Mizo mipa te kan ni tlat mai te hi thil mak tak a ni. Hmeichhe an che leh kam tam tih tawngkam kha tunlai khawvelah chuan Mizo mipa te kan ni tawh zawk tlat mai hi a zah te pawh zahthlak khawp mai. Heng thil ka hriatna leh ka sawi theihna chhan chu social media a thuziak thin ka nihna atangin Mizo mipa te kan awm hlei lutuk hi a taka hretu leh tawngtu ka ni ve tlat a tin ni. Hetiang hi kan ni zel a nih chuan kan hmeichhia te pawhin min i ai zo mai ang tih hlauhawm tak a ni. Rajya Sabha MP thar tur Synod-ah kum 12 chhung lo thawk tawh. KTP leh YMA-ah nihna lo chelh nual tawh a, mla candidate te pawh lo ni ve tawh a ni. Pu Ke Laltluangkima chanchin tlangpui. Zpm in Rajya Sabha MP candidate atana an puan tak Pu Ke Laltluangkima hi ni 16 thla 10 kum 1963 ah khan Saitualah a lo piang a, a pa chu Upa Tlanghmingthanga late niin a nu dar nge ni a ni a, Vanlalruati Khiangte nen kum 1990 ah an innei a, fa hi mipa pahnih leh hmeichhia pahnih an vai hian nupui pasal an nei vek tawh a ni. Tunah hian Mission Veng, Aizawlah an cheng mek a, Saint Anthony's College atangin Bachelor of Commerce a zo a, Trinity and All Saint College, Leeds atangin Christian Communication Studies a zo bawk a, Maryland, USA atangin Master of Plumbing a zo leh a ni. Kum 12 chhung Synod Electronic Communication Department-ah Manager hna thawk tawh bawk a ni a. Mission Veng Branch K3P ah OB post lo chelh kim vek tawhin Synod tihchhuah Kristian naupang chanchinbu hi a bul tantu niin Mission Veng Branch YMA ah President a lo ni tawh bawk. Kum 1997 ah khan MNFN tuna zpm party ni ta hi a zawm a, CCF kaihhruaina in kum 1998 ah khan Bill Khawthlir bialah mla candidate a lo ni tawh a ni. Tunah hian zpm party ah committee sang PAC member secretary leh spokesperson nihna a chelh mek a ni. Tarlan tawh angin Rajya Sabha MP hi mla chauhin an thlang thin a. Zpm candidate tur Pu K Laltluangkima hi Mizoram Rajya Sabha MP thar tur tia puan theih a ni. MPCC thuneitu sangin petrol leh diesel a cess lak titawp turin Mizoram sorkar an ngen. Mipui chhawk zangkhai nan niin an tarlang. Nimin June ni thum kum 2026 a Mizoram Pradesh Congress Committee, MPCC, thuneitu sang PAC thukhawm chuan zpm sorkarin fuel cess a lak mek hi mipuite a lainat a nih chuan titawp rih rawh se tiin ngenna a siam a ni. Tun hnai lawk May ni 24 kum 2026 khan MPCC Treasurer Doctor Lalmalsawma nghak a hova press conference-ah Mizoram sorkar chu fuel cess lak titawp tura an lo ngen tawh ang khan MPCC PAC chuan mipui phurit nasa zual zel chhawk zangkhai a nih theih nan fuel cess sang tak lak mek hi tihtawp nghal a ngen a ni. Fuel man sang zelin India ramah harsatna na men lo a thlen mek tih tarlangin MPCC PAC chuan fuel man sang hian hnathawk tura kal velna leh bungraw phurh man te a ti sang zel a. India hian crude oil te ram dang atanga a chawk luh tlat avangin rupee hlutna tlahniam zel chuan ram chhungah fuel man a tisang zual zel bawk a ni. Chu chuan inflation tisangin ei leh in, nepnawi delivery leh public transport thlengin a tisang nghal zel an ti. MPCC PAC chuan khawvel pum huapa fuel lama harsatna awm mek lai leh India ramah pawh harsatna nasa tak an tawh mek lai a ni tih tarlangin Central sorkar thuchhuak anga Mizoram sorkar ngei pawhin fuel inrenchem a kalpui mek lai hian fuel cess sang tak a lak mek hi la tawh rih lo turin kan ngen a ni tiin Mizoram sorkar an ngen. Central yma in zirlai ti tha te lawmpuina an hlan. Central yma President in yma chu changkan san chi a nih loh thu a hrilh. Nimin khan zirlai ti tha te chawimawina hun Central yma chuan buatsaihin Central yma Vice President Professor Lalnuntluanga'n a kaihruai a. He hunah hian Central yma President Pu R Lalngheta chuan thu sawiin, Zirlai te chu mahni tan mai ni lovin ram leh hnam rilru pu chunga lehkha zir turin a chah a. Mizote Central Service-ah lut kan tlem tawh vangin tan lak a ngai. Yma hi changkan san chi ni lova, yma hi Mizo hnam tana ding a nih vangin kan ngaihhlut zel a tul tiin ruihhlo a fihlim zel turin a chah. Zirlai lawmpuina pek te hi HSLC ah mi 18, HSSLC, Arts, Science, Commerce ah mi pakua an ni. Mumal leh felfai zawka Property Tax khawn dan tur IMC Study Team in sawi ho. Nimin chawhma dar 11 khan Pu Vanlalfaka Executive Corporator in Charge Property Tax kaihhruaina in Property Tax zir chiang tura Aizawl Municipal Corporation in Study Team a din te an thu khawm. Meeting ah hian Aizawl khawpui chhunga mumal leh felfai zawka Property Tax khawn dan tur leh mipui tana tangkai zawka Property Tax tling khawm hman chhuah dan tur zirchianna neih a ni a. Mipui ten awlsam zawka tax an pek theih dan tur te, rual khai leh felfai zawka tax khawn a nih theihna tur te sawi ho a ni. Local Council te leh State sorkar te nen pawh tan ho dan kawng zawn a tul thu sawi ho a ni. Study team member ah hian Vanlalhriat Ringi Ward Number 4 Corporator leh Doctor Lallawm Kimi Tochhawng Ward Number 5 Corporator te bakah IMC official te an tel a. IMC Executive Council meeting in a phut angin study team hian July ni 20 kum 2026 ral hmain a zirchianna leh rawtna te Aizawl Mayor hnenah a thlen dawn a ni. World Bicycle Day pualin rally nei. Mizoram Cycling Association Mika leh Department hrang hrang MSSC, sai, My Bharat leh END te tangkawp chuan nimin zing khan Aizawlah World Bicycle Day pualin rally an nei. Khualian Seju Pi Kuruvilla IGP Crime chuan hriselna leh fitness chu thil ngaih pawlh awl tak hrang daih si nih thu sawiin Thalai te chu ruih theih thil leh zuk leh hmuam laka fimkhur turin a chah. Thenzawl Cycling Association buatsaihin Thenzawlah leh Lunglei District-ah Cycling Association Lutka buatsaihin Lungleiah cyclist eng emaw zatin zingkarah thir sakawr khalh chhuakin rally hi an nei bawk a ni. World Bicycle Day rally a tel te hi Fit India hmalakna in mumal taka chhinchhiah vek an ni. Tender chhuah dik lo a puh PNE Department in thiam an chang. Power and Electricity Department in work order a lo pek Strengthening of Transmission and Transformation System for Sustainable Power Supply in Mizoram under NESIDS OTRI tender a chhuah danah thil ti dik lova puhtu MNS FSNT Electrical chuan High Court-ah thiam loh a chang. High Court Bench chuan ni khat thlaruk kum 2026 khan thutlukna siamin Mizoram sorkar PNE Department Engineering Chief in dan anga work order a lo pek cheng vaibel chi 48.87 order neitu MNS GK Fiscon Idea JV Respondent pali thiam a chantir. PNE Department chuan hnehna an chan tak vang hian Mizoram pumah power sem chhuahna kawngah nasa takin hmasawnna a awm thei dawn a ni an ti. MTP Headquarters in thlakhat chhunga ruihhlo an man cheng nuai 33 chuang man tiral. Nimin khan Mara Thutilia pi MTP Headquarters ten kumpuan ruihhlo do beihpui thlakna kal zelah thlakhat chhunga ruihhlo an man nuai 33 Singriat sang sarih zahnih man tih ralna hun MTP Office tualah Social Welfare Minister Pi Lalrinpuiin a hmanpui. He hun hi MTP President S. Vabeihasa chuan kaihruaiin Minister chuan tlawmngai pawl hmalakna chu fakawm a tih thu sawiin Siaha District chu ruihhlo laka fihlim theih nana theihtawp chhuah zel turin a chah. Minister chuan dan ang taka damdawi zuar tura sorkarin phalna pek pharmacy thenkhat atanga damdawi zawrh phal loh zuar te License nei mumal lova ruih theih thil zuar tawk an awm thin chu pawi a tih thu sawiin chutiang ti thin te chu ti tawh lo turin a ngen a ni. MPSC in Legal Officer post pahnih an lak tur sut leh Mizoram Public Service Commission, MPSC, chuan thawhtanni ah khan thuchhuah siamin Law and Judicial Department hnuaia Junior Grade of Mizoram Legal Service Legal Officer post pahnih ruak an lak tur chu a changtu department atanga hnuk let tura ngenna an dawn vangin advertisement lo tihchhuah tawh chu an sut thu an tarlang. MPSC chuan Law and Judicial Department hnuaia Junior Grade of Mizoram Legal Service Legal Officer post pahnih ruak an lak tur thu January ni sarih ah khan hriattirna an tichhuak a ni. May ninga kum 2026 ah khan MPSC in hriattirna tichhuakin hna diltu mi 150 zinga 112 te dilna chu hnawl an ni a, mi pathum te chiah dilna pawmsak an ni. Legal Officer hna diltu thenkhatin an sawi danin dilna hi online veka thehluh tur a ni a, An dilna an hnawl chhan chu document an upload kim loh vang nia hrilh an nih thu an sawi a. Mahse online ah hemi document bik upload na tur an hmu lo niin an sawi. Diltu zinga pakhat sawi danin an dilna an hnawl chhan chu document upload naah hian others tih chauh a awm vangin eng ber nge upload tur tih a awm lo va, midang pathum tling te hian bar atanga 3 years advocate practice certificate an upload vang a nih a rin thu a sawi. Zu leh kei, Reverend Zai Chhawna hlawn do. Tun tum chu zu leh kei tih thupui hmanga thu ziah tul tihna lian tak ka nei tlat mai a. Khawvel mihringte hmelma lian ber Setanan Pathianin duh taka siam mihringte nun tihchhiat nana a hmanraw tha ber a ni. Ka hriat ve chinah chuan khawvelah hian zu vanga harsatna tawk lo ram an awm ka hre lo. Zu vanga nupa inthen chhungkaw kehchhia hi Zofate zingah khawtin leh vengtinah kan awm. Motor accident tam ber chu zu ruih vang a ni thin. Tual thahna rapthlak tak tak thleng te hi rui lo hai lo an ni ngai meuh lo. Tunah hian Zofate tana kan hmelma lian ber chhungkua leh mimal nuna buaina thlentu ber hi enge kan tih chuan a chhanna chu zu a ni ang. Chu Setana tuibur chuan ka nun pawh lo nghawng ve tawh thin. Ka nih tur ang ka nih theih lawk lohna chhan pawh zu vang a ni. Naupan laia ka thiante nen kan lo tleirawl chhuah khan zuin ho kan zirin kan ching a, a rukin ramhnuaiah te zu kan bilh thin. Chu Setana dawihlo vang chuan kan thian zinga tlangval laia boral ta te, nupui fanau neih hnua sim thei chuang lo boral ta leh nupui fanau te nih tur anga din chhuahpui zo lo te pawh kan awm. Kum sawmnga ban liam tawh hnuah pawh la nghei thei chuang lo pawh kan awm a, Kei pawhin zu in ka chin ve vangin ka tih miah loh tur te ka ti a, Paul sawm pawh third division ah ka inhlang kai ve hram a, Aizawl College ka kal lai khan zu vangin rahbi chu ka dai pelh ve nasa hle a, Vanapa Hall hnuaia ni khawhre mang lova leh chang te ka nei a, College ah class kal mumal lovin zu dawrah te kan awm thin a, exam te kha zu rui chungin kan han thu ve a, PUC tunlaia class 12 te kha selection exam ah ka fail a, Eng dang vang a ni lo, zuin ka chin vang a ni. Mahse Lalpa Pathianin a khawngaih neiin kum sangkhat zakua 85 khan min chhan chhuak ta hlauh a, tun dinhmunah hian ka lo ding ve thei ta a ni. Thangtharte zingah sap ramah chuan zuin an thiam a, Zofate pawhin zu khap ai chuan zuin thiam kan inzirtir a ngai tih hi a lar ta hle a, sap ramah kum 13 chuang USA ah kum thum, UK ah kum 11 ka lo awm ve tawh a, Sap ram pastor te pawhin zuin an awm vangin changkanna lawm tiin beer leh red or white wine te an inpek chang a awm thin. Mahse zu chu Setana tuibur ka nun ti chhetu nih vangin ka ka chhungah hian zu ruihna siam thei chi reng reng hi a lut tur a ni lo tiin thutlukna nghet tak a siam a. Thlawh theihna chuanna ah te puipunna chi hrang hrang inneih result lawm leh birthday lawmna ah pawh ni se zu nih phawt chuan ka tem duh ngai lo. United Kingdom-ah Zofate kan lo pung chho ve ta zel a, UK Zofate tiin pawl kan din a, inkhawmna te neiin Zofate kut pawh kan hmang ve thin. Kan hruaitute zingah pawh ngaihdan a inang lo, a thenin zu chu sual a ni hleinem, heng laiah chuan mi zawng zawngin an in deuh vek alawm tiin kut hman ni te chuan a lei duhte tan zu chhawp an duh tlat thin a. UK-a ka awm chhung zawng khan Zofate zingah rui lova zu in aiin Ruih deuh hma loh chu in duh khan thahnem zawkin ka hria. Zu duh tak Pathian ṭih mi leh thlarau mi kan awm ka hre lo bawk. Sap rama awm a, zu in vanga chhungkaw zah awm leh changkang ta ka hre lo va, zu duh vanga nih tur ang ni chhuak hlei thei lo te pawh kan awm. A nih leh sap kan tih leh hnam dang ten zu an in thiam a an buai ve vak lo tih hi engei hmuh dan tiin min zawt se ka chhanna tur chu zu hi in thiam theih tura siam a ni lo va, ruih nana siam a ni a, A in tlem an rui nasa lo va, a in tam an rui nasa a ni mai tih hi ni. UK a ka awm chhung khan sap ho zu ruih vanga buaina siam, insual, invit leh inthat an awm ve zauh zauh thin. Zu chungchangah chuan Zofate chu ringtute kan nih vangin kan inngahna ber tur chu Bible a ni. Bible-ah hian thuthlung hlui leh thuthlung tharah zu chungchang kan hmu tam em em a, zu ruih thatna emaw zu rui tura fakna awm ka hre lo. Bible-a zu leh wine danglamna hi kan hriat a ngai a, Mizo Bible-ah hian zu leh wine tih hi thil inang lo pahnih sawi nan an hmang hrang a, a Hebrai leh Greek tawng bulah a chiang zawk. Bible-a wine, Greek-in oinos, Hebraiin yayin tih chu grape rah tui sawr, a thlum, sawr hlim, a la inpawlh loh pawh a huam a, alcohol awm ve bawk mah se tlem a, tunlai wine ang lo takin Bible hun lai kha chuan tui litre thum nen an pawlh dal thin a, Rilru tibuai hman khawpa tak a ni lo, zu chak emaw tak leh ruihna chi a ni lo a ni. He wine hi Bible-ah a tha lamah hman a ni. Pathian malsawmna, Deuteronomy bung sarih chang 13, lawmna, Psalm number 400 chang 15, damdawi, Timothea thawnkhat bunga chang 23, Isua'n Kana-ah tui atangin a siam, Johana bung hnih chang khat atanga chang 15 te a ni. Bible-ah zu tak emaw chak chu Hebrai tawngin sekar tih a ni a, a awmzia chu intur khauh tihna a ni. Grape ni lo buh khawi zu, thei dang atanga siam zu khauh zawk, tunlai beer, rice beer, zu bilh rak zu ang hi a ni. Greek tawngin sikera, intur khauh tihna a ni. Alcohol a tam zawk a, ruihna pe rang a, Bible-ah a chhe lam hlira hman a ni. Pakhatna ruihna nun chhiatna nen a inzawm tlat. Thupuan bung 20 chang khatah kan hmu a, Isaia bung nga chang 11, bung 28 chang sarihah te kan hmu ni. Puithiam leh Nazareth ho tan khap bur a ni. Leviticus bung sawm chang kua leh Numbers bung ruk chang thumah te kan hmu a. Bible ina khap chu ruih hi ni. Efesi bung nga chang 18 ah Wine emaw zu in pawh ni se i ruih chuan Pathian duh lo a ni. Thupuan bung 23 chang 24 atanga chang 35 ah chuan zu in mi nuna chhiat dan chiang deuhin a sawi bawk. Tunlai hian kan ramah zu a hluar hle mai a, hotel, restaurant leh cafe hrang hrangah hian zu in duhte tan a ruk emaw langsar a kawl hi tam tak an awm an ti. Champhai hnah sin kutah te khan ualau takin zu an zuar a, thingpui dawr aiin a letin an lun zawk an ti. Tlem lai deuh khan kan fate nen Aizawl veng pakhatah chaw ei turin kan kal a, kan bulah nula pahnih an thu a, meizial an zu a, kan awm chhung zawng khan inzawm patin zu an in char char a, mak ka ti lutuk a kei chuan sawrkar hian zu zawrh an la khap reng emaw ka tia, Aizawl restaurant te hi a then chu tleivar deuh thawiin an inhawng a, Sappui nun tha lo iangin zanriah awm lovin kan nula tlangval te hi an leng suau suau ta mai chu nih hi. Zu leh kei chuan thenna biah thu kan inhlan fel tawh a, intur mihring ina kan siam chhuah ah hian zu hi intur tui lo ber te zing ami a ni. Tui tih vang ni lovin ruih duh vangin zu ka in thin. Ka dam chhung chuan he Setana tuibur hi in leh tawh lo turin thuthlung ka lo siam fel tawh a ni. Zu aia intur tui leh hrisel hi ka thlang a ka la inchhir ngai lo. Zofate hian zu inthiam zir tur nge do tur tih min zawt se, zu hi sual Setana ral thuam tha ber a nih vangin khawvel awm chhung chu do bur tur tih hi ka ngaihdan a ni. Kan do rem vek dawn loh vanga tha thlah emaw zalena pek mai chi ah ka ngai lo. Zu in hi ram leh hnam changkanna emaw tunlaina nia ngaihna hi Setana bumna hlauhawm ber a ni. Zu duh mi nih ai chuan zu duh lo leh do ngamtu nih hi Pathian lam tangte an ni zel ang. Sipai huaisen tia kan hriat la thian palawm zuala Lalpek Hluapa vau thla rawih te chu social media lamah dik lo taka bei a ni a, ama duhdan angin a thuziak ka rawn post chhawng e, Vanneihthanga. Tlemte chauh ka sawi ve ang LZ rawih te. Social media ka hman ve danah hian ka lungawi lo tia cyber crime lamah kal a, FIR theh lut leh court a eng eng case emaw neih emaw, chutianga case theh lut tu nih emaw chu ka inring phak ngai lo reng reng a. Mahse rin loh deuh maiin Pu Vana, Vanneihthanga Vanchhawng LPS Special Report nena kan inkawmna chanchin kal zelah mi thenkhat ten dawt ngial ngan tak leh tlem phuah belin ka reputation zawng zawng Ti chhe vek thei leh vantlang hmaa ka zah awmna zawng zawng ti bawrh bang thei ang ber turin Paul leh mimal tute emaw hming lam meuha ka chungchang an sawi tak fo ah chuan mi pahnih khat lakah court lamah defamation case ka theh lut ve ta a, ka rin loh deuh maia mite nena thubuai han neih chu hrehawm pawh ka ti ruang reng khawp mai. Court lama defamation case chungchanga inchiah mek laiin Ni hnih thla ruk kum 2026 chawhnu dar hnih leh minute 33 vel khan Lailen TV YouTube channel a Lai Fei Uit Lian Tluanga Hmar episode 3 kan titi hona comment ka zuk en chuan he comment Army Major te Captain te ka biak ve phak ho hian he pa dawt heh zia bak hi an la sawi lo an nui tawp zel tih comment chu ka zuk hmuh a. He comment hi ka en hma darkar ruk hma lami mi tawh angin a inziak a. Chuti nih chuan zing lam dar riat leh a chanve bawr vela comment a nih a rinawm. Ka hmuh veleh comment chu reply nghalin, Tute nge chutianga sawi tih ten ka va reply a, ka rin loh deuh hming a rawn sawi ri ta a, chutiang te nih takah chuan hmalak a ngai a nih hi tiin ngaihtuahna ka nei a. Court-a thu inchiah sa ka neih lai nen hei pawh hi FIR theh lut leh nghal ila, tin heng thuah hian kan headquarters lamah pawh thu thlen a tul a hriatna ka nei ta a. Mahse heng thute hi kan headquarters lamah thlen tai la, a tuartu turte hi tu dang an ni lo, sipai family chhunga mi tho an ni tih ka hriat chian vangin. Ni hnih thlaruk kum 2026 bik hi chu keimah ngeiin a lo chhuahna enquire hmasak ka rilruk ta zawk a ni. Hei hi khan sawi duh chhan chu social media a mi future leh zahawmna tichhe zawng, mi reputation tihchhiat sak zawng leh ram leh hnam tana an contribution te nuihza siamna rawng kaia dawt muhlum lutuk a phuah chawp a, post darh hi ti tawh lo hram ang u tih ngaihtuahna neiin he thu hi ka han sawi a ni. Darkar tam pawh liam hmaa ngaihdam dilna post leh chung turin dawt muhlum hi phuah chhuak zung zung thin lo ang u. Ngaihtuahna ti thui. Ni hnih thlaruk kum 2026 a hetianga dawt lutuk leh a hnu lama ngaihdam dilna post rawn siam leh tu hi dan lam zirlai kar leh maia exam hmachhawn tur a ni leh nghal a. Dan lam hre tura zir inti siin hetiang dawt an phuah chawp lutuk a, midang zahawmna future leh reputation zawng zawng tichhe vek thei khawp social media a an sawi an post duh nih chuan kan ramah dikna dinchhuah a harsa ve fu mai thei. Mizo taxi dik taka thil ti duh lo tute chu tute maw? Ke hming than kai a. Kan ramah hian a hmanna zawngin pawl an din fo chhan hi eng dang vang ni lovin mipui hmangaihna leh ram hmasawnna tur tak tak lem emaw, mipui hmasawnna tura tanrualna lam aiin anmahni hmasialna leh an hlawk theih dan tur ringawt ngaihtuah tura an tanrual theih nan te, an hlawkna tur atana sorkar nawr nan leh mipui thunun theih nana intih ropui leh intih hlauhawm der chawp vel nana pawl din hi a tam zawk an nih hmel thin khawp mai. Sorkarin eng emaw thil tih dan tur danglam deuh ram leh mipui khua leh veng tana tha zawk tur leh hmasawnna, changkanna leh awlsamna tur nia hriat a duan chhuah reng reng kha a dik a dawk pawh thlu lo a, lo do dal ve ringawt nghal zel kha tun hma tang tawh a opposition party tin te tih dan tur emaw lo do dal tur leh buaina siam tura eng pawl emaw lo fuih pawrh kha opposition apiang khan an tih tur ni tlatin an hre thin a ni. Chutiang tur chuan phur tak leh taima tak, fin kherek tinreng nen an che thin a ni. Chutiang thil tih chu tun sorkarah pawh bang chuang lo va, a nasa zawk hle ni pawhin a lang. Hei tunah pawh ram leh hnam, mipui hmasawnna tur dik tak ram changkang leh mi changkang, khawpui changkang kan nih ve zelna tura ruahmanna Mizo Taxi Apps chu Aizawla mipui phur chi lirthei chi thum, four wheeler taxi, two wheeler taxi leh three wheeler auto rickshaw ten June kum 2026 chhungin an hmang vek tur tih sorkar thupek chu zak map lova lo do dal tum an han awm leh nghal pang ringawt leh tawh hi. He thil lo do dal tum tu te hi sawi vak ngaihna pawh ka hre lo. An zak thei lo hi ka ti lutuk a ni. Sorkar an zah lo chu thuhran ni se, mipui min zah miah lo leh ram leh mipui mitmei an veng miah lo hi an mawl hle bawk niin ka hria. Hetianga hmasawnna leh changkana dik taka thil tih dan tur sorkarin tih a tum an lo duh loh chhan hi ngaihtuah thui buai pawh a ngai lo. Anmahni pawhin thil dik taka tih aia dik vak lo a tih hian an hlawk zawk tih an hriat vanga eng emaw tia sorkar vo zam theih mai an inbeisei vang leh mipui tute emaw support-na hmuh mial an beisei vang mai mai tih hi hai rual a ni lo. Khawi ramah pawh awm ila, sorkar awmna hnuaia awm kan nih phawt chuan sorkar thu chu kan zawm mai tur a ni. Chu chu khua leh tui tha awm dan tur dik tak chu a ni mai. Sorkar hnuaia thil tih phalna eng pawh intiam kamna neia phalna permit pek kan nih phei chuan sorkarin tih tur a tih anga tih leh sorkar thu awih mai chu kan bat liau liau a ni. Sorkar thil tih apianga lo inrawlh ve tum phet te, lo sawi ve phet tum te, lo sawisel phet leh lo dodal phet tum ve zel te hi changkanna a ni lo. Mahni mimal emaw, mahni party emaw, mahni pawl emaw tih hniamna mai mai, mi min hmuh hniamna mai mai a ni duh thin. Chuvangin, tute pawhin kan vai tana tha tur thilah hi chuan lungrual taka thuawih taka awm i zir zel ang u. Kan veteran politician Pu AV Pakunga'n pawl thil tih anga lang si mahse mi zawng zawng tana tha si lo hi chu han chhui han chhui ila, chu pawl zinga tute emaw mi rilru hrisel vak lo mimal atanga lo chhuak a ni deuh zel a lo tih angin tuna taxi pawl hovin sorkar thil tih dodal an tum pawh hi an member zawng zawng chuan an thlawp kherin a rinawm lo a ni. An zingah mi rilru hrisel tak tak leh rilru changkang tak tak engemaw zat an awm ve ngei awm si a. Mahse Paul anga thil tih hi chu a zawm ve lo tu nih kha nuam lo turin kha Paul kha intihhlawm velna tura din kha ni thin si a. Amaherawh chu tunlaiah chuan mi kan changkang tawh a, hmanlai anga mahni Paul thil tih zawng zawng midang tana tha lo tur lam thlenga zawm ve duh lo ngam an awm ta niin a lang. Tin, anmahni lam kaihhnawih deuh pawh ni se Paul na zawnga tel kher duh lo ngam an awm ta bawk. Tin, sorkar pawh hian uluk taka a ngaihtuah hnu leh a hlawhtlin theihna tura tha leh sum tam tak a sen ral tawhna ram leh mipui tana tha zawk tur ngei ngei thil hi chu huai takin a kaltlangpui zel ngam tur a niang. Tun sorkar phei hi chu engkim hi mipui tana tha tur leh awlsamna lam ngaihtuah thin. Sorkar hmasa te aia tih tak takna nei ni khan kan hmu deuh bawk si cheu vang hian engkim in tih hi chu huai takin kalpui zel ula, mipui pawhin an la thlawp zel chu niin a la lan zel hi. Tin, chutianga in thil tih lo do dal thin tu na zawng te hi chu engah mah ngai lo ula, engtik lai pawhin tute emaw hi chu sorkar lai sawi chhe pawl leh do dal pawl hi chu an awm ve reng tur kha a ni ve tlat si a. Mahse sorkar hmalakna leh mipui nunphung tikhaih lak khawpa che te hi chu dim miah lovin na takin hrem zel ni se, an chunga hremna action lak theih chi ho phei hi chu an chunga sorkar thuneihna ngei hmanga action lak hmak hmak ni zel rawh se. Ram leh hnam hmasawnna tur an tih thuan awp fo vangin sorkar hi a takin che rap rap zel thin sela, ka theih tak emaw tia hetiang tih ching ho hian an sim zel mai ang. Tin, mahni hlawkna tur chauh ngaihtuah vanga buaina siam ching leh mipui nunphung tih buai ching ho hi chu mipui pawh hian thlawp lo ngam zel ila, kan ram chu kan felfai chho zel mai anga, India ram state dang ten min fak zel mai ang. Tun kan sorkar hi chu danglam deuh bawk a, an sorkar hnuah tute emaw party angin an member te tan Aizawlah taxi permit pakhat mah an la pe ve lo nih khan an sawi bawk a ni. Tuna Aizawla taxi tlan ho zawng zawng hi chu tuna opposition party ni mek ho ten an sorkar laia an mi leh sa te uchuak taka an lo pek te khan la nih hmel hrih a nih chu. Chuvangin tuna taxi pawl ho dodalna pawh hian awmzia tak tak a neih phei chu ka ring chiah lo na a, a engamah hma Mipui mar pawh dek hmasa ei lova kawhmawh bawl zawnga thu lo neih ve nghal ri ngawt hi zahthlak ka tih bakah fuihpawrh tu nawm ngei ka rin bawk vangin heng thu te hi ka han sawi ta duah nih hi. Tin, taxi thenkhat hi sorkar chhut dana permit nei ve si, mahse mipui tana service tha peih tak tak lo, mipui tana chhawrna awm loh tak tak permit nei ve si engemaw zat chu an awm niin a hriat bawk. Chung ho chu kan ram a bik takin Aizawla taxi permit pek zat zingah chhiar tel vek an ni tho si a. Sorkar chhut dan leh sorkar mit atang chuan chung ho chuan midang tana permit pek tur an dal lui si nih hmel. A bik takin Aizawla two wheeler taxi engemaw zat pawh hi mipui tana service tha peih lo an awm em? Mahni chhungkaw tan chauha chi chhuak thin public service permit nei si an awm tam em? Mahni nawmchen nan mai maia public service permit nei an tam em? Mipui mamawhtuten an hman dawn pawha ka hman lo, ka peih lo, ka duh lo ti vel mai mai a, duhdah taka mipui chhang thin te hi an ni em tih te pawh hi sorkar hian eng agency emaw hmangin zir chian chi ni tawh mai lo maw? Permit cancel theih dan tam tak a awm kha. Tin, tih tak tak na nei lo tute emaw party mi an nih vang mai a tun hmaa taxi permit an lo pek ve mai mai ho hnen atang hian kan state pawn leh India ram pawna miten an leisak leh an khalhsak hi tam tak an awmin a hriat a ni. Heng ho leh sorkar hmasa ho permit lo pek hovin Mizoram hmangaihna nei hauh lova mahni hlawkna tur chiah ngaihtuah a, mipui nunphung tibuai zawng leh sorkar tibuai zawnga an chet hi sorkar leh mipui hian kan rem ti tur a ni lo. Ram changkang ten motor kal hlat zawng leh chuan man dik taka awlsam taka digital veka an en zung zung theih tawh laia helaia rilru zim te put vanga tute emaw Mi tlem tein lo do dal ve khang lang hi chu a thing emai. A do dal ve lo permit neih ve duh hi kan tam tih sorkar hian lo hre rawh se. Pamchung Middle School building chu Thawhlehni zing khan a chim a ni. Khawzawl District-a Pamchung Middle School ni kum May thla khan a chhuat a chim tan a. Thuneitute hnenah pawn thlen tawh angin school chei thatna tur sum chu tunah hian tifel thawkhat a ni tawh a, hmalak tan a nih hmain Thawhlehni zing khawvar hma khan a chim ta a ni. Thawhlehni khan building chim atangin bungrua lak chhuah a ni a, nimin zingah hnatlangin building hi thiah a ni. Pamchung Middle School-ah hian zirlai 31 leh zirtirtu pali an awm mek a, zirlai ten zirna an chhunzawm theih nan an school building bula forest quarter chu Khawzawl DFO phalna in luah lailawk a ni dawn a ni. Silaimu chi thum an man. Zokhathar Police leh Assam Rifles tangkawp chuan ni hnih thla ruk kum 2026 thawh leh ni khan silaimu an man. Zokhathar Police leh Assam Rifles tangkawp hian an thudawn bawh zuiin joint operation an nei a, Zokhathar leh Myanmar mi pakhat an man. Mi pakhat hnen atang hian bura thuhruk silaimu 7.62 mm paruk, 5.56 mm pakhat leh 0.22 mm pahnih an man a ni. Myanmar mi pakhat leh silai mu hi Zokhawthar Police ten kawlin an chhui chhunzawm ang. LG Water Purifier te hian stainless steel tank an hman avangin rei tak tui dah pawhin pat ek a awm ve thei lova, air tight a nih vangin a tui a thianghlim bik. Mineral booster salmon avangin magnesium leh calcium a awm tel a, a tui a tui bik hle. Eight litre storage a nei vangin current awm loah pawh tui hman tur an khawl hnem a ni. Machine cleaning technology an hman tel avangin kuta manual a tihfai a ngai ve lova, anmahnin an intifai thei a ni. Heng kan bungrua te hi EMI hmangin awlsam takin a pung awm lovin i la thei a ni. Hrechiang duh tan number kan rawn tarlan ah te hian zawhfiah theih reng kan ni e. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.